Lam hmel te pawh kan hmu a, tin Khumtung an tih te, Phulmawi an tih te pawh a ni a. Vawinia training pawimawh tak mai Mizoram State Cooperative Union in an buatsaih a, chutah chuan programme ah te khan kan nei hlawm em ka hre chiah lova, hei kan Apex Bank lama kan hotute lo kal a, nakin engvel hian tina te pawh kan la nei tur a ngai ila. Vawinia kan tui zui hle a ni ka kan sawi duh a. Tichuan, vawinia lo kal te hi kan hotute hriat atan pawh ban phar mai loin han ding dawn ila a thawm e. Baktawng Farming Cooperative Society atanga lo kal te ding dawn ila, Baktawng Farming atangin a lawm e. Baktawng Pig Society atangin Pig Producer Society atangin. Lawmawm hle mai. Baktawng Consumer Cooperative Society atangin Consumer Chhuanthar Charcoal Cooperative Society atangin Chhuanthar Charcoal Chhuanthar Carpentry Industry atangin Chhuanthar Awish Atangin a wish lo kal lo ni maw? Khumtung atangin Khumtung consumer atangin Khumtung farming atangin Khumtung pig producer cooperative society atangin pig producer Room liana multipurpose society atangin Chingchhip Chingchhip farming atang lo kal kan awm em Chingchhip farming aw Mualpui Chingchhip bik atangin Mualpui Mualpui Chingchhip Consumer atangin Tuikum CLF Chingchhip Consumer Society atangin Phulmawi Farming atangin Phulmawi Farming atangin Phulmawi Pig Producer atangin Tikhan han tih hmaih kan la nei em? Han lam hmaih, society lam hmaih kan nei em? Vawiinah hian Society 18 kan han beisei a, a engemaw remchah lohna te leh local tute pawn la ni awm e, lo la kal zel tur a ngai ila. Tin hei training kan han buatsaih theihna chhan hi nakinah kan hotute pawn la sawi ang a, Mizoram Cooperative Apex Bank in he kan training na chi hrang hrang tax lam pawh a ni a, chung atana sum in pek hmangin training kan nei thei a ni a, nakinah tul angin kan hotute pawh kan la sawm ang a. Vawiin Apex Bank atanga lo kal te hi An hmelhriat tir hmasa ila thuam e. Khawngaih takin Pu Lalnunsanga, Chairman, Mizoram Cooperative Pu Rosiamliana Ralte thuam e. Ani hi Board of Directors a ni, MCAB a. Pu Aralrempuia ani pawh Board of Directors a ni. A pathum te kha kan hotute an lo kal a, tin hei kan officer hi kan hmelhriat tir ve duh hrim hrim cheu a, tichuan khawngaih takin kan officer Pu Lalhmangaihsa Siu Vantawn tin hei helaiah khua Mianina a Pu Zailianthanga lo ding ve sela. Ani hi Mizoram State Cooperative Union-a Board of Director ni lai mek a ni a, nakinah programme-ah pawh la lang dawn a ni. Tin, kan officer kan training min neih. puitu tur te tarlang ve leh ila. PTC Lalchawimawi hmaihin a ding sela, Cooperative Development Officer a ni. Pu Lalchhanhima saw ta saw hnung lama saw ding bawk e. Ani pawh hi kan CDO a ni bawk a ni. Pu Arnold Thlengliana. Cooperative Education Officer a ni bawk a ni. Chungte chu a lo kal ho tlangpui kan ni awm e, han tih hmaih kan nei em ka hre chiah lo va. Tichuan kan program angin kan kal mai ang a, vawiina kan hun hman dan tur tlangpui hi kei tuna ding mek hi Kelalsamreia, President, Mizoram State Cooperative Union ka ni a, hun serh min hmansak turin Pu Hmangaihsanga, CEO, Bakto Kaur ni ang a, inaugural speech thusawi turin hemi hun hmang tur hian kan Mizoram Cooperative Apex Bank Chairman Pu Lalnunsanga a ni ang a, chumi zawh chuan lawm thusawina vote of thanks nei turin Pu Zailianthanga, MSU-a kan Board of Director kan sawm ang a, chu chu kan session hmasa ah khami kan han tan tak tak hma, session kan tan tak tak hma a helai hun kan hman dan tur a ni a. Hemi session kan tan hma hian a group a thlalak kan duh dawn a, chu chu lo hre lawk ta ila a tha awm e. Le hun serh hun hmansak turin kan CEO sawm thu. Zain Vainia a kalkhawm zawng zawng te Khaw leh ka Lalpa Isua Krista hmingin chibai tha ber ka buk cheu a. Tin, Vainia kan hun hman tur hi remruatna a awm laiin kan hotuten duhsak tak maiin hun serh min rawn hmansak thei engem min rawn ti a. Chungah khan lawmthu thinlung takin kan sawi hmasa duh a ni. Vawinia kan training na tur atanah hian Pathian thu ka rilru awm han chhiar chhuah kan duh chu Thufingte bung 24 changa leh chang ruk thu kha a ni. Thufing dang thupui hnuai ami Pathian chibai bukin a thuthianghlim kan chhiar chhunzawm nghal ange. Chakna aiin finna a tha a. Awm khawp aiin hriatthiamna beih hmain ngun taka ral rel a tha. Rem i hriat poh leh i chak zawk ang. A thuthianghlim kan chhiar lalpan kan za tan tharim a lunsawmsak rawh se. He thufing atang hian vawinia pawh hian kan hotute kal turin zirlai pawimawh tak mai kan zir dawn a ni a. Remruat thiam theihna te, finna te Pathian hnena awm a ni angin Pathian kan tir anga kan sawm anga, chumi zawnah tengte pawh chuan Lalpan kan rilru, kan ngaihtuahna tengte pawh min hawn sak anga, chumiah chuan kan thiamna, kan theihna te min tihpun sak turin Pathian hmeh kan dil fo a pawimawh ka ti a, chumiah chuan chakna aiin finna a that thu te, awmkho aiin hriatthiamna a pawimawh zia te, Beihma ngun taka ralrel a pawimawh zia te kan chhiar chhuak a ni a, chumi ah chuan rem kan hriat poh leh kan chak zawk dawn a ni tih lai kia kha thawhhawmna tha te pawh hi kan neih a pawimawh khawp mai. Vawinia ram kal khawm te pawl a nih tawh chuan mimal ang ni lovin thian te nena thawhho a ngai thin a, chumi ah chuan thawhhawna kan neihna tur atan a ding pawh chuan Lapan kan za vaiin He thu hi hma min sawm sak sela tih hi ka duhsakna che u leh ka tawngtaina hla a ni tih kha min lo hriatsak dawn nia. Pathian mah kunin tawngtai ang. Chuan kan Apex Bank Chairman thusawi turin sawm u. Pu Chairman leh MSU kan Director Pu Zaia te hei MSU a ka thawhpui hlui te kan officer te Pu Chawitei, Pu Thlenga te, Pu Chhara te, Pu Puia hei leh ka thawhpui Apex Bank kan Board of Director Pu Rosiam leh Ralte leh Pu Arlrepui te leh hei Vawiini helai bak tawng leh chheh vel kan society kan thawhpui te helai hun tha tak kan hmang thei hi lawmawm ka ti khawp mai a. Hetianga hin tawhkhawm hun hi a kha tam reng a. Intawhkhawm hi keini pawn kan thlahlel ve thin a, ei remchang takin Mizoram State Cooperative Union in training ram pum huapin an kalpui a, helaiah hian tha takin thawhhona kan nei a, a chang hi chuan thu han inchuh deuh te hi kan han nei a, in tih dan hi a general lutuk a. Type was waste deuh lekin hlawk thlak thei ang ber a hman kan duh thin sia te kan han intia hei district hrang hrangah Mami district ah te Champhai district ah te hei Kolasib ah te hun kan hmang ho tawh a a lo awm tam zet a ni hei. Cooperative hi khawvela pawl ropui deuh mai hi lo nia. Hei Apex Bank-ah Chairman nangmahni zarah dinhmun te kan luah hnu hian ka hre chiang leh ta deuh deuh a ni. Hei India ramah hian state tinah hian Cooperative Bank pakhat theuh hi a awm a. A hnuaiah hian District Cooperative Bank te Apex te a awm leh ta a. Apex Bank tak hi chu pakhat theuh kan awm a, chu chu kan inphuh khawm na pawl tha tak mai nap chhawp kan tia chu chu a awm a. Meeting hi kan nei awl lo va, chin India ram hi ram thang duang, ram hausa tak, ram lian tak, ram chak tak a lo ni chho ta zel a. Khawvel pum huap Cooperative inthunkhawmna International Cooperative Alliance ah te pawh hian dinhmun pawimawh tak a luah zel a hei. Thla leh mai ah te pawh hian Delhi ah hian International Cooperative Alliance meeting chu awm a tah te pawh chuan NAPSCOP aiawhin kan kal ve a ngai mai thei a chutiang chi meeting tam tak chu awm a ni. Chung kan sawina chhan chu Hetia village level a cooperative kan neih te tikhan state level ah a inthum khawm a, state level kha national level ah, national level kha international level ah a inthum khawm tuah mai hi lo nia zawm kan lo nei tha a ni. Hetia kan awm mai mai hi kan te lo ni tih kha in lo hriat nan kan sawi duh a ni. India ram Ram lian tak a nih thu kan sawi a, chu laia rorel mek tu chu bjp sorkar a ni. Bjp sorkara Prime Minister Narendra Modi leh Home Minister thil thei ber mai Amit Shah te hi Gujarat chhuak an nia. Gujarat chu India ramah pawha cooperative thanduan berna, hmasawn berna state zing ami ni a. Chulai cooperative boruak tha tak hnuaia atanga rawn chhuak India ram hruaitu pawimawh kan nei hi kan chhawr mek a ni. Programme second session ah la nei dawn a, chuvang chuanin kan President in an hmanhmawh deuh a awm viau a ni. Aw, vawinia hetianga hun tha keini bak lo khua ina ka han neih theihna bul ber chu kan President hi kan ti lo thei lo va, ih kan President hian helaia a hminga pawt a kan han awm ve hian min ngai pawimawh a ti hian in vengah kan la ti ve ngei ang tiin mi a chah a. Amaherawhchu, hun remchang awm mai thei lo va, tun hun a rawn hawng thei a. A bik takin a hmasa ber atan chuan a chungah hian lawmthu kan sawi duh a. Chuan vawinia kan training na te hetiang anga a hmu ho va, kan training na thinah hian i MSCU hian pawisa kan nei lo va. Kan nei lo avang hian hei tuna kan Apex Bank Chairman te, kan board member vawinia lo kal te, vawinia lo kal ve thei ta lo te pawh an ni ang chu. Anni hian thahnem ngai takin hemi Education Fund atan hian MSCU ah hian fund an rawn chhung lut thin a, an chungah hian lawmthu an sawi a. Chuan lawmthu ka sawi rual erawh chuan hemi Education Fund chungchanga hi tuna a rawn sawi ang khan PECS khi anmahni hian an kalpui bawk thin avang hian an ngaihtuahna ti buai thin hle tiin ka hria a. Chuvang chuan MSCU-a Society helaia. Training na fund han chhung lut tur pawh hianin buaithlak an ti ve deuh thin a, a dil a dil chhuah te pawh lo ngai ve hial thin niin ka hria a, a board leh board te pawh hi han insawi tuna han meeting ho te pawh hi a chak awm e kan ti thin a, marawh chu hun remchang kan nei thei lo a. Chuti chung chung chuan vawiinniah pawh helai fund hi an rawn tum thei hi an chungah kan lawm tak meuh a ni tih kha kan sawi duh a, a tul a nih pawn min la hrang sawn zel tura ngai ila i tha awm e. Chuan vawiinnia helaia hun tha tak kan neih theihna tur atana hmun hrang hrang atanga society hruaitute fel tak tak lo kal khawm te inchungah lawmthu kan sawi a. Vawiinnia training na hi nangmahni tan mai ni lova in society tana a hlawkna kha tel theuh turin leh haw theuh turin tih ka inchah duh bawk a, chuan vawiinnia tuar taka kal zel tura min tawngtai saktu kan CEO chungah hian lawmthu kan sawi bawk ni se lang. Chuan vawiinni ah tuar taka kan kal lam haw lam min hrem theitu tur Pathian hnenah lawmthu awm bawk rawh se tih kha Ka lawm thusawi na ni mai rawh se, ka lawm e. Group ah ho khan aw. In number kan nei vek a nia. Ni e, society group ah hian kan post dawn nia. Tawk maw? Tawk.